legal office pakata chuan patling la upalem lo tak smart taka in chei zai mai Jonathan tia an kau chu man mo tak chuan alo lut zan zana ama chu dan chami lawyer chu aron panhal lawyer bul aron thlen chuan chebaile iboyam kathil nei zat velai hi kanupui minga da kadua min pui thengem tin lawyer chu azot ngal zung zunga lawyer po chuan chebaile lauti ve in thatak chuan alo dong sunga tereng mai document poimo te ilo ken chuan katinghal thenia tia alo chan velai chuan laklo dewin a phone chu alo riral rala hanui vurvurin lawyer chuan min lo hre thiam lok mai te o kabil nu phone call ani tlat kalak lok angai hanti sur surin phone chu a pick up a video call alo la ni zui loudspeaker a chuan ada nge ngei angai si abulami mit mai po chu venglem lo chuan lawyer pa chuan hello kadu tak engthil nge ni ta ti in achang hal thuaya lelamami o alo shiat ve che chuan Jonathan chu ameng tal ngal tap mai lelama tanga hello du tak ronti tu chu anupui o che che ani tlat mai angai tu an chu aboi ngal nuai mai mase anupui o chu ani ngot na chantur asha silo chuti lain danglam na reng reng are chuang bok silo angai chu athata hau lo mai han ngai tu awang wangin angai tu thui po le angai chu athalo zual tul tul lelamami ron tong ve piang chuan anupui onen ain ang tul tul mai boksi chuti lai chuan lawyer pakhat lo om ve mai chia chuan athopui pa hna chuan iboi sia iklain chu kalau boi pui mai donem ni ti in aron zota mase lawyer chuan rem alo tilo chuti chung chuan aklain chu ngai tu chuang lo chuan abial nu chu ala berenga chuta le Jonathan ngai thalo chu athau ta that mai hanin thiar fil him devin tlema fian real lai atlen chuan a phone chu a phor chuaka han dial nau novin anupui chu a phone ta alo thong ruk ang ngai chuan anupui phone chu alo busy tlat mase ani chu alo a haulo a pasal phone call a mu chia chuan a biak lai chu ti topin a pasal chu a connect ta hala lawyer po chuan a phone chu alo mek to ve chia Jonathan chuan anupui chu thil eng engamote hote te chu soipuin I tha empty ron chien kadu mai mai ania voilam te engei ti a ti vel te chu zotin anupui po chuan thatak chuan alo changlet maya nidang ang bokin anin kara chuan borok thalo om ang po chuan alang lo anupi Stephanie chuan anu nena anin biak thu te chu hlimhel tak chuan alaron shil ta deuh boxi Jonathan chuan hadam khan lo omro o kanin huvat donia kamangai che ti in phone chu ahmet luma rang tak chuan loya rampan chuan a pen pheile ta aril ruwa chuan enge oma enge angai tu ti po chu a hriat mai lo loyar bul awathlen le chuan an ti tur chu an chun zum le ta a loyar chuan ithil ti hi a tha ka ti hle mai inupui chu I hmangai hle ti na ani angmo ti in Jonathan chu alo zot vara Jonathan po chuan nie kam hmangai khop mai kum nga lai kanin nei ve to a tuna hian kan fa masaber tur naw kan pai ve mek leng hala thanga lai chu ani ve ta tia alo chan chuan loyar chu a phul ta hlut mai a fomak ve kanin nang chi ani chu keipo kabil nu khan ka fa pai ve meka thanga chi ani ve sin loti in keni chu naw kan lu pai lok pek ani hi mase in nei chu kan tum thowa kanin nei ve thuayang ati chun zama Jonathan po chuan engtik nge in nei chu intuma te chuan alo zot le a loyar chu han khele deuh sukin kan la soi thei chi alo ari chu ari to lawang han tile in an hoi deuh shak shaka har satna pakhat kan la neya tuna apasal nen hian an la in chen fel chi lawa mi ho satak ni in asoya poisa emo thiludang ala bei sei ve po ani mai thei min hak ro ati ve mi sia ati le ta Dil chu tak chuan Jonathan chuan pasal nei lai mo engtin nge chu ting te chu ingai zon mai thei ti chuan alo zot non le loyar po chu atong du phian mai Jonathan hne na chuan a pasal nen an chen dun lo na ari to olom baka kanin mangai tlatani ati le chuan
Jonathan chu athungil deuh au mai le anupui arin hlel na chu azual ta sau loyar bok chuan hanin te he sana hi amoi sin ka birthday a min present ani hi ti pa a sanaman to zet mai aron lek chu ta ka chuan engkim chu acheng ta ni in alang chu sana ngai chu ama in Jonathan a chuan anupui pars chunga chuan alo muto a nalti taka a en lai chuan anupui chuan a pars aron zongti a ria arang taka dalet le in a pars chu alo pevat mase anupui chuan engma asoilan lo awang le abianga fopa akalsan le tak dai awang chuan anupui chuan surprise atan amang don ni ngai chuan Jonathan chuan angaya rildu hlim tak chuan anui ta var kanupui du tak chuan surprise gift thatak min pek atum ani si chuan ke point surprise thatak ka pe ve turani ti rildu chu pu in nun taka ai ngai tu nuwa aro nei zat ve chu peturin thutluk na asiam ta a chumin hu chuan loyar hena engkim ti fel turin alo ta alo ne amoi khop mai tero moi ti zong ani vm kanin nei huna phei chuan hei ai thale changkang hlirin min la thum du nge in karing ti in Jonathan chu ala zot ta deuh dewa Jonathan chu athin rimin aril ru anakher mai mase puitling zaum tak ani awang chuan ain thupra rama loyar hena chuan nie amoi na that mel khop mai ibial nu chuan thilnal asia ani kha ti in thindim in sum tak si chuan thatak chuan alo changa loyar la chuan engma hre heklo katan chuan a thasin kalaka hian ain pezo khopa ka thu in a omani mai alati ham pangai theyang bera lantum chuan Jonathan chuan ngei chetatak ani don chu a mel po athawi wang chumo ti in loyar pa chu azot mon le tangata loyar la chuan soinu ma ti in abil nu chu alo chuang ve bok nen te reng mai i mudu em ti in abil nu thalak chu Jonathan ma tak chuan aron porta si mai le Jonathan chuan en shom ati kher mai anti tina atang chuan chu loyar bil nu chu anupui ngei chu aniyang ti chu aring thiam to a mase athalak an muchi chu adana lo dang kher mai tong mai zai po arel theilo loyar la chuan mel thai tiam a chelo sin azai a mai le ngal te chu alaron ti engpo ni se inupui ming chu min lo shit la kan na chu kan tho chun zom mai don me kema chung changa aringot kalu ti pui rei lutuk che a loyarin tia Jonathan document asamol mol lai chuan Jonathan chu ading tanala thil ngai tu non le tur kanai tlat mai ti in do kana document te chu ala loka man mo tak chuan a chuak ta dai mai loyar chu angai na shalo makti box si chuan a hoi he horingota ka hun min ron khoral sakringot mai ti in athin la chu arim mg pon thlen nu chuan Jonathan chu ai ngai tu ana satamai anupui chuan hun rei tak chung alo bum to ani ti a hriat phei chuan mo lain ti kher mai le arel ru chu na view ma se za thlak ati na chu atam zo klat anin nei anniversary atana aro sumza ve pek alo tum ta chu han ngai tu le tin a check ta tlak mai engtin nge anupui chu api zel don a then ngal mai don nge in soifia na hun na pe masang nge angai dam zok don hun nge mo chen ai ngai tu anu chuan anupui la ka chuan atlom ngai ta tul mai ngai dam emo then ngal chu a changai thak ati deuh nge zirtir na engmo tal pek ngai chu arel ruwa chuan lo langin ruwa mon na thatak chu asiam ta ani nge yang rang tak chuan chulai mun chu chhuwa sanin athianu Monica in lampan chuan akal ta wanga Monica in awathlen chuan Monica chuan mak alo ti deuh tunang huna te heta ingeron ti don Jonathan lo ti in hong tak chuan in alu tur chuan asom zing hala Jonathan po chuan thildang soi masalovin itan pui ka ngai ni Monica ti in Monica chu achang zing hal wat atho chu alapa haka Monica ero chuan makti mel tak chuan Jonathan chu alo en hau bade unak chuan engthil nge nia iwa man mo in iwa thutak ve lo ti ba nak nakin ama avek chuan engpo ni se lo lut phot la
kan sui thadon nia ati chunjama Jonathan po chu ina chuan lut ngalin sofa chuan athu ha damte te a chuta anupin ngai zong ani thule rei tak alobum to chungchang chu a hret chuak to ani ti Monica chu a hril ta a Monica chuan makati in a thian pa chu a khongai hle mai Jonathan vek chuan kan anniversary pualin kanupui chu kasum nei zong zong zat ve pek katuma documentative fel tura kawa mu ber kher kha kanupui bial pa chu alola ni le zel ama khop mai atile a Monica chuan ama katle tak mai chuting tura kalu ngai reng hleinem ole eng poni sela ka thei to pin kapuing che rom honate inei to em tin Jonathan chu azot let veng hala amela chuan makati in ashil hai le ti chu hairu ala ni lo Jonathan abok chuan anin ngai zo ngai ani ti chu ka he chiang thei to a ma se kutman tak kala nei tlat lo chiang takaman kadu ani enge kalaka hian atum chi hriat kadu boka kan hian atang hian engham thatnama hi achan karam ti to don hau lo bok atenom si hi chiang taka mu chu a mual phu taka om hi aphu ani ati le chuan Monica chuan nie adik khop mai theitop ka chopui nge yang che alo ti ve a an malak dan tur remrot na chu an soi zui dun ta chimin nu chuan mani mo phorna ve ti tur chuan anin chen sang ta a Jonathan chu in lama ho in Monica ero chu Lear Augusto mutur chuan an office lama chuan akal thung office savatlen chuan Augusto chu Monica chuan a mu mai lo awang chuan nula hena chuan khonge om ti chu azota nula chuan tun maya khan achuak chia enge pui theina che kanayem le ti in hoi hom tak chuan Monica chu alo chona Monica chu han ngoi ren ronin chunula chu ngun tak chuan ena me chefel tak le rin tak ni dona a hriat awang chuan tileng kim chu hriltlang lo a an mani chu pui tura som ve mai chu train a hreta nula ma cher chu patchuakin thilpoi mo de mai seitur kanaya itran puina kamamo khop maya min pui thengem le ti in nula chu azota a zot hantila angen anima azok ome nula po chuan thadeu chuan lo chang le in ti thei anei phot chuan chan pui ngai ain huam thu chu alo seita ka chuan Monica chu han thohakin Augusto chu an client Jonathan tenupa inkara atlak ze thu chu asoi chuak ta a an malak dan tura ruaman na an nei zong thleng chuan asoi fai taleng mai ama thu loyar mai chia chuan changkai na anei thei dan tur te asoi lai chuan nola chuan ngun takin alo ngai tha a alu chu alo buve ngat office khata thua Augusto mi zia hre ching em tu nula ngai dan po chu ani lo ve mel kher mai Augusto nen hiat ari tak chu ana thok dun lo ma se aham thatna tura chuan mei chia tu po akop shelo ziale minu pa in chentir po a hrelo thu thleng chuan a hre chiang man hle to thung chu mai pi lama enge mo hleka ngei omle chal del taka atong khum fo thin awang chuan puba han lak ve zeu chu nola hian achak ve de bok shrim ni turani Monica ro man na chu tha ati thule apui ngei tur thu chu alo tiam ve bok chuti lai chuan Jonathan po chuan anin chu alut ve chi in thak tur chuan an room lam chu apan ngala room alu chuan an nu chu nal takin dar thalang ma chuan lawin enin a hmui te chu alo chesen hiam meka rin hlan na reng engma nei lo ang mai chuan Jonathan chuan ivanal ve ka du ta khonge chui tuma ti in azota Stephanie chuan apasal chu lo enin kalome ka du ta zanin tlai chu thian hoa coffee in chuate kan lo tuma irem ti tura ka ngai ngot mai sin ti lo changin poisei lo mele ngai no bai tak chuan apasal chu aron mela Jonathan chu kiai sukin athin po arim lem lo anu pui dot sei chiang lu tuk chuan anui ati zazo kani ka perfume pek chekha imang mo ti in anu pui chu azot le de khera Stephanie la in apasal chuan engkim a hre chuak to ti reng a hre silo thoveng tak chuan o mange karim tui nge angai sialom ti chuan phur tak chuan alo chang le a
ente du tak zanin chu kalo ho ma thei pon karing lo thianu maria in dinner e chu abai sele tlat chia ati chunjama Jonathan la chuan a thalo tu kolom lim takin hun wa mangra u alo ti le mai sita ka chuan Stephanie chuan lom to senan apasal bianga chuan achuk zawa ani phot o ti in room chu achu santa ngala Stephanie kang hnu chuan Jonathan a mel chu ranin thak ngalin a tha lim takin hun chu wa mang phot mai te u iton tur hi iton huna chuan inui don hau silawa inui hun hi atop chepani atingal ngala evidence poi mo tak anei theinan Stephanie en thatur chuan achuak ve tangal Stephanie le Augusto la chuan an mani thliring tu chu an omani ti shereng reng lo chuan kolaya te chuan anin chukri ve de kura Jonathan tan chuan aching du kal ngang mai Stephanie ilu chunga mailing I check hot mai kani ti in alo room phata atu kho alo var chuan Jonathan chu Augusto te office a chuan alo lang vele lol mai jangkhai tak chuan chibai ule aron tilang langa nola le Augusto po chuan lo chon vatin ilu kir to don lo emo kalo ti sin engi ron ti don ti in Augusto chuan Jonathan hena chuan lo zotin a mel po chu anel om view lem lo khop mai Jonathan chuan nia engi mo hansin felle lok tur kha kanei wangin ka hosan tarum rum chekha ania azia lo khop mai mase hei tuna chuan document kim le felfai takengin kalokal le tolom kan ma kan chunjom le thei to ang tia lo changin document chu apeta a Augusto chuan lo la in akuta aken lai chuan nola chuan thil thiam tak chuan alo po thlak sak fata loin kom ro sar keman kalo tienge hei chu ti in akal kiang ngal dai mai Augusto po achaman chi alo han khilui deuh sukin Jonathan hena chuan ani hian lo khoi mai se apoi tilawang chumo thokdo nang tho kan nia ani po keima ang chia na thiam ve tak tho ani harsatna a omlowang tia azo chuan Jonathan po chuan poi atilem lo po ni lovin adu thu samle Augusto shit lova aruka anlo ruam han lo dai to zo kane poi tilem lo fe inai thiam zia ka ria chuwang chuan I thopui po hian athiam thokhat nge yang ti chu aching alom karing tok chuwa chuwang ania kalo kal le lo ti im engpo ni se mi thale na thiam tak in ni hei kadin mer ria thi kalom khop maya in chen that le zunan ing tika emo coffee te iladum do nang hiang ti in asom zuya Augusto chu alom vur khop mai a thalom kapume lo ti in akhisunga ropui ta view ni chuan ain ngai man Jonathan thil tumreng rang chu a hreder silo remchang masabara kalo shil don chenia ti in Jonathan chuan athla a chu santanga hundem chandana zerin Monica le Jonathan te chuan Augusto le Stephanie te pahni chu an thi thlai renga anni panila chuan keiber emoti in film corner changla an hreder mai silo tleirol in ngai zong an soi ang mai chuan englai po in biak le in mu reng mai an lo tumsi misol fing var lo tak chu an lo ni Monica la chuan anna atlin ngang mai si hei tuna po anom don lai thla alak le ker hi Monica hi a travelat Monica chuan athalak zong chu mai chana ngei chuan Jonathan chu amu tira tuna chuan ahun athleng don ta andule momo zong chu an nei kim thokhat to ani mela pakhat chi nga an nei chu Augusto office nola thu ve kha ani anru man angin nola chuan document chu alo ti fel to em chu chian phot anga ya alo fel to ani chuan an mabak chu an pania an omlai nge ya thon thut chu ani to mai Monica in Jonathan thalak ayan tir la chuan Jonathan chu man mo takin Augusto mutur chuan office lama chuan alo kala tun chuma chuan Augusto po chuan alo bethato khop mai akhut chu lo pharkak thua in local ro khai thuro alo ti thuaya Jonathan po chuan lo chibai ve in hei in office bola hian kalo kala
arem chang ema ti thua kan thil kha kan ti fel to empty karun nga event lo kani alo ti a Augusto chuan fel to ang a fel ngei ka bei sei to kanawi hian na hi a khoi zum zum alom lungai su khai tia alo chan chuan Jonathan chu anui suk thudang dai engei bil nu nen khan in chan chin ni zer in la thamo ti in nelom tak chuan Augusto chu azota dai mai tik vekani tik vek Augusto la chuan engma a hrathi am der silo o chalu tu ke ama ai zungin a thati ila adik zok ma ang chu kanin bezo de uchia apasal nen po in chenna antifel thokat to ani mela poisa tam tak achu pui ngei do ne tia lo chang la in angoi de udata o Stephanie iwa du omin iwa sul thi mareu tak em I pasal kha mi a khongai thak tak ani ati chunzom vela Jonathan chu asa de uzak mai ma se atong ma chuan nola chu alo in rol wat sar I document chu engkim pe felvek ani to a sign thai mai ani to I sign hal mai donim ni ti in Jonathan chu aron zota Jonathan a bo chuan lom thu chu lo thilin kalom hle mai tuna hanti po athat ve urolin naktuk lama tlema formal de uzoka sign athazokin karing dewa naktuk lama karon mule zok don chu emni ti in zoti ti chuan alo changa Augusto po chuan athalom apoilo ve kanawi hi alo omdon nia ti in Jonathan chu alo chang ve maya mase Jonathan chuan ngai dan dang nei tlat mai chumi hun chu alo mathira ura ule bompu ni turatana alo ruat lok ni ani wang chuan Augusto chu a om nge ngai Mr. Augusto I boy viu mai thaya mase naktuk chu lo om ve nge la kawadu em kanupui ron hroya mersiat tirche kadu ani tuna chuan chien tha kanita si a hantile in Augusto te chu talo tir ngai atum ru tlat in lak poimo mel zat chuan Augusto chu hanin ngai tu avei de vung vungin a kabuaya hun ka nei lo vi wasin mase nangmevin iti chuan kalo om ve don nia chien tha te hi an tu lom le ati ve ta a Jonathan bok chuan ole alom om hle mai kalom lu tu ke kakal tu ange hanti in kaltuma ain herzoi to chu lo heilet le in ngoi te chen pa kanupi ka ron shoi dona nang point ibil nu chu ron shoi vela awacha don ve in mersiat tonna kan neyanga kan pahni chawa in chin ni lovin chung ka chiana kanin pum lo long chu mole nang ni po reilo te nuwa in nei don thosia a thavi lo mo atileta chu Augusto lom zong tak alo ni hlau abil nu chuan sumle pai tam tham tak apasal la katangin adung don nia a hria da wang chuan tontin hona chuan abil nu chu adu her view maya khoi huna po hruaya do thei ang bera duat kwal vel chu alo chak buk nen alo ESG khermai chumin hu chuan atuka in hukhom tur chuan Jonathan chuan atin santa apui done atuk chu alo thlengta le Jonathan chuan anupui chu engma ashit lova Augusto ero chuan abil nu chu alo som ngei mai apasal tenen chuan anin mukhom don ti reng shelovin Stephanie po chuan lom takin abil ba chu azuya anin mukhom na hun tura chuan lova thleng ma sa sa te chuan an lova tang mun fala anom dun hlek la chuan an mai thiam der lo leng hal chumini po chuan an mani to ka chuan an lo in hlei le khop mai le chati lai tak chuan Jonathan chu aron lu thut chibai le ka du tak inal hle mai aron ti Augusto le Stephanie te po chu an top chata rang tak chuan an lo hoi phei rual thot mai Stephanie in Jonathan a mu chia chu ram hoi mu ang mai chuan ameng bil ta kol mai anin man ching sia seitura wangot ang le Augusto chu lo nui hakin enge sinita thianpa hi nia ka du tak tia ka hril thin chu alo ti fata Jonathan ero chu anui ve haulo a siamo ibil nu kha kamishia chin zong tak ani ve tlat mai apasal nen chuan anin then to em poisa te chu adong to lo mo ti chuan aron zot chang ta fal mai heng thil te hi in hu cha karinge ti in an thla an lo lak ruk zong chu a mu tir ta Stephanie chu a lau tho ngei mai
adang deuh sop thei hi ala han tho deuh hlap in Jonathan thil hriat sual pal tia aron tong ve chuan Jonathan a chuan engma sei du ho su khai in thil zong kha ka re ching thokhat viu to a phatum viu ma la asot lawang lo ti in alo pot chat mak si makti taka lo hoi ka hau Augusto po chuan soingai lovin thil omzia chu are thiam veta hei hi inupui mo lo ti in pasal nei lai ani ti reng kalo she ho lo te chu ti in omza nei lo chuan ariat koi nok noka mase do ta sei chiang mai abil nu in apasal a then nuwa asum don tora po apur berani zia kan chiat vekha Jonathan chuan tuna in pani in kamel in hua mak interview mai tero in bei sei lo thil in mu chu point interview karing chuti rolin hei hi chu ave chawani a ai surprise ro pui tuna hian ka mu tir don chawani han tile in anunga tang chuan Monica le Augusto tho pui nu chu anon chuk dun taral ralmai nola chuan folder lian zet mai chu aloron kingzui eng thil tak chuni mo tia Augustino le Stephanie in lau thong taka an lo thli reng lai chuan Monica chuan thilom zile dokumenta in ziak te chu aron sei fia ta he document hi dan dik tak mga siam ni in kan zawaya kan thriat tur thil ani ati te a nang Stephanie hian uirena mga ipasal ibuma wangin ipasal chuan dan mangin a then chi a inin then na hian athiam lo jok ini awangin kutruakin in ichu san turani chu he documenta hian chiang takin ain ziake aron tita Stephanie chu ashil hai khermai mase athiam lo animiu si Augusto chuan atho puinu chu hanmer shokin nang hian min bumin ka hriat lo lama min lo bei ani mo ati khur dar mai a theilo he thila hian in nam hnoi ve ka du talove nang po Stephanie min lo ti buai hau suang che mira thei engma nei lo laka hian kain phal reng lo ti chun zamin pan mo tak chuan a chuak ta dai mai Stephanie in a ko zuilom lom po chuan aron hoilet ai lo Stephanie chuan omdan tu reng a hretalo adin mun chu alai chiang khermai la taka chuti lai chuan Jonathan chuan kalro va ve ta che kasum le pai tho chu sa te lo chuan engma inilawani ti lan chian deuh na pakhat chu I mungal dera iom zel dang tur khachu ingai tu ave to ang chu lo ki re te kha itu mange tumboi du reng su aron tile ta thak mai to na zet chuan Stephanie chuan du thlan tur dang anei lo ti a hriat chian em awang chuan hriom ti tak chungin rang tak chuan atlan chuk ve ta chona Stephanie chuan pasal thatak ama mangai em tu anei chung po in omdan athiam lova apasalin du taka a en kolna le adim do na chu apasal chaklo na chuan ngain du thlan na poi tak asiama ngai zong te hial anei san ane atopa me chuan apasal aya mangai tu le hrethiam tu midang tu ma an omlo ti a hreta a mase engkim atlai zo to se adu thlan na ngai chuan awa vai tirta ane he video a Stephanie din mun chetaka a omna chan hi midang thiam lo ni lovin ama tura liu ane mi kan chunga an ngil neya an thata an do the view thin na chan hi ngun taka kan ngai to angai fo thina an peilo le do the na in atlin lo thlengthenga norli lo shram hi atha ane ole khati songkha zan inata na kan ti chole thei chu lo ni le ta se thlir tu te in zawain zanin hun tlim taka mang turin du sakna kalan sewa chuti rualin Stephanie nau pai kha Augusto fange Jonathan fa jok lo ni ta ti kha chu ka thil thei bik lo chewa wangin in lo ngai dam tamai ula ngai dam dil nan World Cup kalme ka in trante theu kha lo champion nge ro se ti in du sakna ka hlan vek cheu ni ro se World Cup en nuam vek wala en tum velo tan mutui suk ule video dot lea in hule vek kan tumanga tin ka channel te minola subscribe lawani chuan khongai takin a hek lem lo boka milo subscribe vele turin kan som chowa intana chana ni silo katana mal som na lo ni si subscribe like le comment te kha milo ti sakle thau don nia
in zawai chunga lom thu ka soinon le e